Chỉ có em nóm lệ thianghlim hmang thei LALPA KHAWNGAIHNA ani Atlazar hnuaiah thlamuang hahdam takin hringnun zawh thei Chhun nilenga penna hruai tawngtaina khawvel sualna duham thlemna karah min ko LALPA Zing LALPA KHAWNGAIHNA Atlazar hnuaiah thlamuang hahdam takin hringnun zawh thei Chhun nilenga penna hruai khawvel sualna duham thlemna karah min ko Chúa